man lai hian mispe kho hian zip tha mi chakle hoi sen tak ahun lai in do thiam le me ro pui tak mai hi oma chung hun lai chuan amona tha te le Israel hote in do turin in mo sei muk mupa Israel hote chuan zip tha chu an mani ho tu ni turin an soma ralan do ma chuan zip tha chuan heti hian pathian ne na chia achama amona tha te ka khuta min pek tak meu chuan heti hi niam amona tha theu ne na tanga ral muanga kha hole hun chuan eng po ka kongka tanga mi huwa ma sabera piang chu lalpa ta tur nianga hal ral thil hana tan ka mang nge nge yang tia ti chuan zep tha hawin Israel te chuan amon ho sun beita a lalpa tan pui na in ne na pon chang ta ne na chang hlim takan lo hole nuwa chuan zep tha chuan in a thleng don ta kongka a chuan afanu nei chun nge mai a mangai ngoi chuan tlim le lom takin khuang te ne lamin lo muaka alo muak tu afanu nei chun chu hlim le ma seng zep tha chu lung ngai nen akhat tatani ma se lalpa ne na thu alo tiam to wangin chu thu tiam chu lenin afanu chu pathian ne na halral thil na tan alan tani he thu hi rachiang du tan rorel tu te bung som pakhat thua khan enjoy tur awma nolpa he na thu kan tiam fawa kan thu tiam awanga kan tor na le chan na tur om po ni sela pathian he na kan thu tiam hi len tur ania thul le mai tur kan ni lawani kan ta na thalo turanga lang po ni se lalpa la ka kan thu tiam kan nen chuan kan mu le kan riat phak lo mal som na kan lo dong thin ani pathian thua chuan thu tiam a hlen le si lo ai chuan tiam lo lo loi ta na tha jok ti in kan hmua thu tiam hlen lo chu sual ani alo ti ni thu kan tiam chuan hlen hi kan ti mak mo ni ti i hre thar thewang u